Chibaile vekule tunchuma chuan horror movie munom tak mai Patrick Evil Awakens ti kan clear hodon ani room thim taka hian nurse pakhat lo langin abul vel chu thla lakwala chuti lai chuan amita syringe sa chiuni in atloa glove wa hian thil tui ril hring chu amita chiu lutin amit chu awara aruin thak ngala ataksa na satakaron khur ngalin ataksa chu nu bawani tabok huninga muchen nuwa chuan Dr. Sebastian Rogete chu an institution director Morina chuan a research lo cham innon chungchang aron kawin Rogete chuan a hlotin trep to thuashila mase Morris chuan poisa muna ti top saka vauta a chuti lai mek chuan kethi jugati chu private Roget clinic a chuan localin metron KCD amron mua an facilities a nurse din munchel the ni le ni lo a qualification a ensaka Rogeta lo thingin interview nei ngala KCD ne na chuan thotir turin atia anwa chuan kethi chuan form hafelin nurse Paula Williams nen chuan anin komzui ta ngala Paula chuan in chung fan kwal puina shilfia pa zela KCD chu Rogeta fanoni thole pasal pakhata nei thochilin a pasal chu in ti hlum thuwa shila kethi chuan Rogeta chungchang te zot zelin Paula chuan laboratory a omde ober thole akhir thu shilin second floor adam lo en kultura anti chuan panta a Paul chuan dam lo chu che chwalwanga rondan ni thu shilin Paula chu dam lo bula chuan azuk thua dam lo ron phuzok chuan kethi chu ati phuna satle a chuti lai chuan Paula chuan engmani lo tholo soya thokle khata KCD chu ron lang thotin Paula chu bia ka du thoron soya kethi chu ma chawin thil dang hu bel tumin akal ta zela room number som pangana dam lo mi pamureng chu va mu a kethi chuan atak sa that dan le amoina te chu tunma angreng ani theilo ati a mase Paul chuan Rogeta project bi kani thoba ka shelo kethi chuan chibai te hanti a Patrick chuan chil lo chakin Paul chuan romol pe ina shufaya anu dewa kethi chuan hola mi pakhat muin chupa chu dara bawon sakin aloin her thuta alau le a Paul chuan Mr. Fraser ani thote aron shilfia ngala thilpuwa ka tanga dam chuak Rogetan koma tanga achan chwa ani thote asoya Paul chuan san tamde onna muna kethi chu shwain tlai tindar saria inzaina hun chu an nei thin thuwa shila anwa chuan kethi chuan in lama social media achanchina update lai chuan thom shain enge ni ti fya turina chwaka a phone chu ron ri in masi call chu offin ron call to number chu delete ngala Paul lo thlingin thilin turina ron soma thilin pa chuan mei chepan hi te chuan ril rupelo takin anbial pa te chungchang an soya kethi chuan anin chendan thalo tak te chu soin chuti lai chuan Paul chuan mi pakhat chu an kawa chupa chu lo phein alo thlen chuan Paul chuan Dr. Brian ni thu soin in mail sha tira an thilin lai lo zon ve turin an soma ma se narin akal san zuita a Paul chuan psychiatrist ni thole ma se thu zia le reidua thu soya ti ber thu te shila kethi chuan Brian mi hip theina chu alo man chang khermai Paul chuan hunkal to an nei dun thu zong asoya atuka chuan adam lo en kol lai chu lo thi in mithi ruang en dikna lama kethi chuan nor phe tuma elevatora anor lota chudam lo rang chuan kethi chu ngonga ron rek thutin kethi chuan theitop choina lo changve a in noi thlendona chuan dam lo chu topin elevator kongka chuan Rogeta chuan alo nga ka kethi chuan dam lo chu athi lo tho shilin Roget chuan room number 15 na dalet le turina tingala anhuwa room number 15 an lu main lekha ti dan to ranga ti tura shilin achunga Rogeta chuan Patrick chu damdoi mangin experiment an neya thilzumin muninang lawa chunin athuak na tho dan zir chiangin result chalo tak nein Rogeta chuan zamna neya rang taka ati lai chu ti zovin kethi chu ti fai turina kalsan zui tangala kethi chuan ati turati main Patrick chu athi danglo ni ti ashil mulmula chu Rogeta chuan lo sha in a hauta a kethi chuan a bulvela thil thlenga she thei chu makati tak seta anu dewa kethi chuan pota thlayom chu Patrick room a keng lota Patrick mut puan thlak an tum lai chuan Paul chuan kethi le Brian te anin mu hun thora siam tho kethi chu shila kethi chuan a she hle a Paul chuan clinic chwa sana ponnama hun ol mang ve turin ashil lai mekin kethi chuan a bial palhui etan hena tring call adonga ma se a reject zela
chuti lai tak chuan Patricia chuan chil ron chak le in ke thi chuan bia in chu ke CD chuan lo sha in ke thi chu hauta a ke CD ku chu ron khur thutin a cheya adam doi ken chu chhuata chuan thlaudara anwa chuan ke thi le Brian chu museum a in mu in Brian chuan Patricia chungchang zotin Paul angai nat lo thoshila ke thi chuan Paul chungchang chu soi thadu lovin andam lo enkol chungchang mek chu angai dana zot tadaya Brian chuan andam lo enkol lai chu an thei top chwama se omzia omvak lo arin thwa soya chuti lai chuan Brian chu number shat lo hian lo kola chumi nuwa Brian chuan ke thi chu coffee in puya soma mase Brian chuan ke thi maya tak chil chak thotin ke thi chu lung oi lo takin kal tangala atuka chuan ke thi chuan wata kalpel cha chu wata dam lo pakha chu amit sirin a thuti a mu fu tlat mai entura valet le chu engma wa muta chuang lo kun nya min dam lo chu en chian an tuma chuti lai tak chuan anunga chuan tuimo omina sia a an hoile chuan adam doi ken lai chu a thlaudar taveka a chei thlawa chara tum lai tak chuan a cheya tak chuan mel lo langin anin chian chuanin Fraser a loading le anung lama kal ngal chu awa muman ta a zana chuan Brian ta lokalin a thil ti wang chuan ngai dam ron dela ke thi chuan aina lo tirin dinner an ei don ta a chuti lai tak chuan a bial palui eta chu kongkabula loading in ke thi chuan kal turin ati a Brian po lo lang ve ngalin eta chuan Brian chu tunge tia zotin a shil ma lo chuan kala tum lo thwa soya ke thi chuan eta kal nuwa Brian po chu kal ve ngal turin ati a mase Brian ku chu ron khurin azuno ken chu amet ke veka ke thi chuan dam doin lama kalpui ngalin akara alet sana kara hong tur chu quarantine manta a zantlai to taka Brian chu mangai na pian tir turin alo let le a rang takin Brian chu Patricia lo changin mithi taksa cheto taka changzuin ki thi chuan lukham nikin awak waka ma se amang chia lo ni chumi nuwa chuan mule in Brian chu asira alo muwa Brian chu Patricia lo ni le a ki thi chu ron har le in amu mang bok alo ni le clinical let le nuin Rojetan thil dangati sanlain Patricia chuan chilaron chak le a ke thi chuan amaya tak abenga ma se ngai damdi le ngalin atrap chu mutheya ke thi chuan abyak the in ringin abele ta a zonati zotin Patricia chuan aril rumangin alo changa ke thi chuan avunin shat na neem tin a khoya zot boka Patricia chuan a zona thatakin alo chang ve zel thia atopa chuan ke thi chuan Patricia ki korte a khoi thata a mase ke sidi chuan lo manin ke thi chuan a thei to pin shilfia tuma mase ke sidi chuan ti to lo turina shila Patricia angdam lo chu thewat se antana thaber ti ina shil zuita a Rojita lo le tlein ke thi bula amu ve tur thoshila mase Patricia chuan ke thi chu chang du to lo ke sidi office a le tlein ke thin Patricia achia thiam dan chu thil theilowa ngain ran nung thi electrica sokti rin a shilfia a taya chuan ke sidi chuan Patricia chu en thlain Patricia mita chuan thisen jam lo omin ama in kongkarun in kharpopa Patricia chuan a psychic tilti theina mangin ke thi social media askena ke thi le eta te picture atibo veka atuka chuan Rojeta chuan ke thi chu akal san ni a ke thi po chuan computera anna khoi lai te chu an chuluta chuti lai chuan Rojeta chu zirtina dangwangin alo let le a ke thi a hoi son zoi hlan chuan secret ti hi voi thum ama in alo in type topa makati le a mase Paulina ron biak boy le zeu chungin alo bo le vekman Rojeta chuan Patricia chu subject a mang to lo tora top ti ratum ta a Rojeta chuan ti turang anga ti chunzoma mase shia chu anei chuang lo ke thi chuan ati chan zotin Rojeta chuan athwa ka thil thunzom atum thua shila chunulama chuan ke thi chuan etawa muin anin karti to pa du thua shila Patricia chuan athil ti theina mangin eta cholo call bok anua eta chuan miss call chu muin ke thin etawa mu chuan akut chu sandwich siamna lo da in ke thi chuan damdoina shwain doctor chuan akutin engma she thei to lo ti alo shila ke thi chu na let le in Patricia chu biak le atuma mase tuntrum chu makati takzet doctor thil ti chu top tira du chan zotin tuna shil theilo thu computer mangin lo changa taya chuan ke thi chu Patricia ruma lut le in midang abyak podu lo chan zotin Patricia chuan do thei taka she thiam vek turin ati a ke thi chau chu ama she thiam tu le chunga ngil nei chu ni ati a atuka chuan eta chu lo langin achunga thil thleng engma shat lo thu a soya ke thiri ruwa chuan Patricia run langhala amai ro chungai to zui du talawa eta chuan damdoin chwa san rual turin angena ke thi chuan lo narin clinica alet le ta a Rojeta chuan ati dan pa ngain Patricia chu atile a
Rosetta chuan a chwa san hnuah Patrick chuan adu dan she thiama soi chwa tir turin adu thua shila Rosetta chu mai chana wa muin Patrick nunna risto lo turin avatia Rosetta chuan enga ma lo ngai sak du lawa taya kethi chuan Brian hena Patrick chunga Rosetta thilti chu shilin Brian chuan puein huam thu lo shila anua Patrick chuan kethi chu bele in a en ring thole en ring tu amamo thu shila kethi chuan lo narin Patrick chuan mishing hian anmamo anshad lo thu soile in anua Rosetta chu kethi ma lo kalin Brian a kol reng thole zona ronzo chan azot ta a kethi chuan Brian chu film khur tura shilin Brian chuan kethi chunga thilinga mo athlen bat tur thu shilin chutianga thleng ni chuan ama hrai tura akal tur thu shil ngala kethi chu kal sonin Patrick chu engtin mo tran puya tuma mase Patrick chuan adu lo thu computer mangbokin alo shila anua freezer chuan dar saria lighthouse chu onin kethi chuan Patrick chu puya khovela kaulet le adu thu shila kongka ma ronin hongin Patrick chuan chwa san turin atiani anua chuan Rosetta chuan Morrison hena tringin voicemail dungin mamone thoron soya chuti lai chuan Brian chuan clinic lampanin keti a call pha a phone chu ron sathutin motor sita chuan a thlau tapa motor chu malama khalluin khambula chuan ading ta shama seat belt phelatum chu aron nget tel tela motor chu muang changin malama alir tamaya Brian chuan atlak ma chwa man ngei tuma bein ma se a chuak theilawa khama chuan atol liam ta ni atuka chuan Rosetta Patrick Karen man tirna plek churon point akal san ngala Rosetta chuan zuin kethi chu huwa thala takin achan vo she tura tina kalsan ta a letle in Rosetta chuan Patrick chu thuru ka tha awa anhuwa chuan kethi chuan Brian chu voicemail thonin rang taka ama puitur chuan angena anu dewa chuan Rosetta chuan Patrick chu Karen lo sok tir le in Patrick chu lo nung to lawa rang taka CPR tingalin an chan man shama chu kesidi chuan lo muin room atanga chwa tirin kesidi chuan mai chana Rosetta chu mungalin Patrick a shem na chan chu zota mase Rosetta chuan enga ma lo ngai lovin a beidong theiri lo ti alo shila chuti lai chuan kethi chuan freezer chu thok tir tumin alo boy pui mek boka freezer chuan radio lam enin chanchin thar chu lo lang zelin Brian te accident thon lo puanga kethi chuan Rosetta chu Brian da tha tuma puin Rosetta chuan kesidi hena ban ngal turina ti a kethi chuan chwa pain police hena kal tur thuina vo ve ngal bok kethi chu kara chuangin asir glass a freezer chu lo langin freezer chuan akal sanani chuan athiam lo ani tur thua shila kethi chuan motor khalina kal luita a kesidi chuan tukvera tangin lo thi renga kesidi chuan syringe ama nurse ti humna chula chuakin kethi ina kala clinical le to lo turin atita a kethi chuan ina lu turin ati thung kethi kuta chuan Patrick record bu pe in akal dona ti fel turati in akal sana kethi chuan Patrick record chu enin anu ne na anin lei chin na le mi pani thina in rol dan le in ti lum atum dan cho sheta a clinic lama chuan kesidi chuan Rosetta le Paulina changan chuak tur chu enin an chwa nuwa Patrick ti lum turin bakche kingin ruma lota mase Patrick chuan engtina mohman ruwa cho thlau tir ta a kethi chu tuya in chein kesidi Brian le eta te in rol na sha tumin ngai to ana lo senga eta chu khol tuma ma se tlang theilo voicemail thonin tlan chi turin ti a chuti lai chuan dar thlanga katai ni ti churonin ziakin kethi chuan Patrick chu awwakin atani ngai lo tur tho thinrim takina shila thilzia churon re in glass ro puak dar thota kethi chu leng lopin voicemail a engkim alo in record veka eta chuan anua alo shiani kethi chu thisin nen chhuata amua glass sham takina chunna chu lak chwa tuma chuti lai tak chuan kesidi chu laboratory a kalin Patrick tenung tu electric chuti to patuma Patrick chuan glass a kesidi liamin kesidi chuan current chu off tumin abe chun zombok mase ti thelovin ama zok chu karinin amana athita ni Patrick chuan anu le abyalpa umdon lai amua anu thinurin a thon bodan chu hre chuak thar le ta a Roger chu clinica lo kirin kesidi azonga mase Patrick khan laboratory a akal khumdai chuti lai tak chuan et chu lo thlingin kethi chu awa Patrick chuan Paul chu control in et chu freezer a dalutina kal khuma kethi lo thlen vele kongkan khoi chu karenin lo thele dora kethi chuan lu tum leina lu theita a alu vele Paul chu wata zuin dam lo en coltrin chuan Patrick na mamo thu lo shila chuti lai chuan dam lo zongjong chu ron thu chuak thutin Patrick thu soi ron cham rualin kethi chu out aveka kethi chu Paul bula chuan kalin mase Paul chuan thilti theina mangin alo namsona Paul chu elevator a chuan chukina mor taka dinga kethi chuan Paul chu zwa turin angena
Patrick chuan Paul chu kalsan thutin atla thlata a ma se thilo lo Patrick chuan elevator chu taktir thutin Paul chu del ngala ke thi chu rang takin Patrick room a kala lut theilovin Patrick an hena tangin am ngai thu text message adonga ke thi chuan nol sakin Patrick chuan hin pe in eta chu khoi mulaya om thoshila ke thi chuan man mole film khur tak chuan azong ngala Patrick a hin chuan laboratory lama shwain ke thi chuan mithi ruang le ke sili nun na nei to lo chu muta a Patrick chuan Roget chu utok hela lo ei luitir bok Patrick chuan ke thi chu hin dang pele in Rosetta chwa tirin ke thi a tan tir thung Rosetta chuan tura Patrick chu chiwatuma mase Patrick chuan thil ti the na mangin alo paisona Patrick chuan anu le anu bialpa amandan she chwakin Patrick chuan Rosetta chu benga in so tirin abenga earphone a wa saka amale ma electric in mantir ta a ke thi chu chwakin et chu freezer a zongin a mu a ma se la chwak theilo Patrick chuan nurse thito controlin ke thi na pui theilo eta chu be tirin Patrick chuan ke thi chu zom mai tu le azom lo chuan eta tha sakang ti in du thlan tora pe a freezer lo langin Rosetta choron puya alarm ron ri in lighthouse so akal sana Patrick chuan anu karen asok tira tanga dam chhuak kha hri chhuaka ke thi chu tlomin Patrick chu eta chan himnan azom ta a Patrick chuan syringe a tur thun tur la turina ti a ke thi chuan la in alak pa chuan amit sirin tai lamdar sari a retrieve te mu a ke thi chuan Patrick ka kai chhuai na chu a hlom le om lo zo derin Patrick chuan lo turom lo thole lo turom lo namuna a shwai tur thwa shila ke thi chuan Patrick chu kesin abana chiu turina in siam rema dar siri alori kin freezer chuan lighthouse ron ona ke thi chuan Patrick ka oma tak syringe sa tur om chu avit lut thuta syringe chu ke darin thil engron chhuakin borwa ka aron vir kwala ke thi chuan Patrick kamar chu vatikin alo theman to freezer atanga lo chhuak thein eta lo thenga anin ko a chuti lai tak chuan Patrick ka taksa chu tokvera aron thlok chhuaka pona thir zum taka chuan in chun hlum ta ni ke thi le eta chuan anin calcium tha in ama angin anom dun le to a to khachu clinic a letin mithar nu tar lam to hian Rosetta omna room zotin snars le Rosetta thito taksa chu Patrick na ti danin electricin ashoka chuti lai tak chuan ke thi chu lo harin amang chia lo ni khati zong kha he movie kan thlir ho tur chu ni e